Tun tum chu Pathian ropui nan liau liau nau ka neih chungchanga kan chhungkaw testimony ka han hrilh teng che u. Thenkhat tan chuan a ho viau mai thei a, mahse kan chhungkua ber hian Pathian ropuina, Pathian inpuanna kan hmuh chian em avangin a ropui kan ti a, mi pakhat talin hlawkna in lo chhar takin ka hrilh ve dawn cheu a ni. He kan testimony sawi tur hi chuan nau pai lai atanga sawi tan a ngai. Nikum kum 2023 December thla khan pasal ka nei a, vanneih thlak takin Pathianin fanau malsawmna min pai tir nghal a, Kan hriat angin tunlai innei tam zawk mah tih turin nau an han pai nghal loh laiin kan han pai nghal mai chu lawmawm duh tak a ni. Chu bakah kan lo naupang chhe tawh lem lo bawk nen kan lawm ve hle. Mi tam takin nau pai te an lak nat em em laiin kei chu hreawm ngawih ngawihin kar khat tha bak ka awm lo hial awm e. Ka pai chhung zawngin insawiselna emaw harsatna lian tham emaw engmah kha ka tawng lo bawk a. Kan chhungkuain ka nau pai tan leh keima tan Pathian hnenah kan tawngtai thin a, mipa leh hmeichhia kan buai lo va, mi ang pangai kut ke kim ni se tih te, tin neih dan pangai zai ngai lovin neih theih ni ta se aw tih te kan tawngtai dan a ni fo thin a. Kan pa nen phei chuan harsatna dang a awm loh chuan zan mut dawnah Bible chhiar zawhah kan tawngtai dun thin a. Kan tawngtai dun thei loh tum pawhin kan naupai mek leh keima tan ka dil hmaih ngai lo. Doctor hnenah thla tin kan in entir a, ultrasound te pawh khat tawkin kan ti ve reng bawk a. Doctor chuan nau tha ni e tih hlirin min hrilh thin a, rilru a hlim veng veng thin. Pathian hnenah neih pangngai a neih theih ngei kan dil nitin zan tin thin a, chumi vang chuan zai ngai turah kan inngai lo va. Chu bakah keimah hi mi harh vang chi ka ni a, ka nu leh ka leizawn pathum te pawh nau an neiin tumah zai ngai an awm lo bawk nen rilruah Zai ka ngaih hi ka ring ngai lo a ni ber mai a, nau awl turin ka inring a ni. Kan doctor in min hrilh dan chuan September ni sawmah nau nei tur kan ni a, August thla a ka inentir leh chuan ka kum kuruh te en a a that vek thu a sawi a. Mahse chutah chuan a lo la zo hauh lo va, doctor chuan I chhul kawngka hi a inhawng tha lo riau mai a, Mahse thla khat vel hun a la awm a, a inhawn that hman beisei ila. Mahse tun dinhmun ang reng i nih erawh chuan zai i ngai dawn a nia tiin min hrilh a. Chu chu ka lo beisei loh thil a nia, min ṭhawng ang reng hle mai a. Nau lo nei tawh leh nau lo pai tawh te chuan in hre vek ang a, neih pangai a neih hi tu pawn kan duh vek a ni. Zai te chu a na lo va, a nuam zawk ngei mai mahse neih pangai ngei a neih hi ka hmeichhiat pui te chuan in duh ve vek ka ring, chuvain ka rilru tur pawh hi in hriatthiam ka ring a. Doctor hnenah pawh chuan neih pangai a ka neih theih nana min pui hram turin kan ngen zui ve ringawt bawk a. Tichuan ka chhungte nen pawh kan han sawi ho nak nak a, ngaihdan chi hrang hrang kan sawi nasa hle a. Min duhsaktu mi thenkhat hnen atangin thurawn zawm sen loh kan dawng nghal tak tak bawk a. Private hospital te chu sumdawng ngang an nia, zai an tum nghal zel tih te, zai duh reng reng suh i tang tlat dawn a nia tih te, zai chu a nghawng an a teh mai a nia aw, duh reng reng suh tih te. Damdawiin dangah neih tum daih rawh. Tuna i doctor hnen kher kher a neih hi i ba lo a nia tih te chu kan hriat tam pawl a ni. Rilruah zai ka ngai ang tih ka lo la ring chhin miah loh nen kan chhungkuah tumah zai ngai khawp a nau nei kan lo la awm ngai miah lo bawk nen zai ngai chu sawi loh nau awl pangai chi vek an ni a. Rilru a nuam lo duh hle mai a. Chumi zan atang phei chuan Pathian hnenah thla khat chhung vel chu uar leh zualin Zai ngai lova neih pangai ngeia naute kan neih theih nan kan dil a. Tawngtaina in thil a ti thei alawm tiin thahnem ngai takin kan chhungkua chuan Pathian kan kar a ni ber mai. Chutih lai kara kan tawngtaina thua tel ve reng erawh chu eng pawh ni se, kan tana tha tur zawkin rem min ruatsak ang che tih hi a ni. Neih pangai a neih kan dil reng chungin kan tana tha ber tura min chhan erawh kan dil hmaih ngai lo. Tichuan nau neih nan kar khat chiah a awm tawh tihah a tawp nan doctor hnenah ka inentir leh a. Beiseina sang tak nen chhul kawngka in hma a lo sawn a, a hma aia lo inhawn zau ve tawh mial chu kan ring a. Mahse a ngai ang reng kha a lo la ni a. Doctor chuan neih dawn ni ah tak tak a rawn inhawng anga hmasawnna awm dawn te pawh ni maithei sin, chutiang te pawh chu an awm ve fo a nia tiin min la tawng thlamuan ve tho va. Mahse a beisei vak bik lo tih chu a tawngkam leh a mitmengah a lang reng thung a. Amaherawh chu beidawng lovin neih pangai a neih chu Pathian kan dil chhunzawm zel a. Ka pasal phei chuan nau neih nia thil mak eng emaw tak a lo thlen a la ring deuh tlat nghe nghe. Kan nau neih ni tura kan beisei September ni sawm a lo thleng a, zingkarah ka pasal nen damdawi inah kan han in admit a, tichuan chhul kawngka hawnna chu an han vuah tan ta a. Nau vei ṭan tir ang deuh hian a chang chuan a rawn na ve ṭhin a, mahse a reh leh ṭhin a. Darkar hnih hnuah ka chhul kawngka chun en a, engmah awmzia a la awm lova, hmasawnna a awm lova. Hetih chhung zawng hian keimah bakah ka chhungte leh kan thian hnai zualte chu ka chhul kawng ka inhawn theih nan an ṭawngṭai mawlh mawlh reng a. A vawi hnih nan chhul kawngka inhawnna chu an vuah leh a, chuta awmzia a la awm loh chuan a rang thei ang ber a zai tur ka ni tawh. Tichuan nileng main hun kan han hmang a, rilru tawngtaina chawl lo a ni ber a. Tawngtaina chuan engkim a ti thei a ni tih ring deuh reuh. Ring ngam tawh chiah si lovin kan tawngtai mawlh mawlh a ni ber mai. A tir lamah khan ka lo sawi hmai a. Damdawiin a kan an in admit khanin dar kaw chho vel a ni a, tah khan chhul kawngka inhawnna kha an lo vuah nghal a ni a. Tichuan an sawi chhunzawm leh ta ila, rilru tawngtaina kha a chawl lo a ni ber a, tawngtaina ring deuh ring lo deuh reuh te khan kan han awm tawh a ni ber a. Darkar hnih hnuah chuan an han en leh a, Hei hiam engmah awmzia lo la awm chuang lo va ni, a rang thei ang ber a zei tur a tih ka ni ta a. Tlai dar nga a zai tur a tih ka ni. Kan tawngtaina chuan awmzia a nei ta lo em niang le? Khati zat kha kan chhungkuain kan tawngtai a, thinlung keh sawmin kha zat kha Pathian hmah kan lo thing thi a, a chhanna chu kan dil loh dan ang chiah a ni thung si. Tawngtaina kan tih hi awmzia nei lo, chhangtu pawh awm tak tak lo. Kristian te inhnem nasa tliah ve lek em ni ang le? Zawhna tam tak rilruah lo inlar tan nghal dawn mai a, mahse tumahin kan sawi chhuak lo. Ka nu, ka pasal nu in a hnua sawi leh danin ani phei chuan Pathian hnenah thil awmzia a lo zawt hman nghe nghe. Zai kawr min hak tir a, inzaina room a nawr luh tur ka ni ta. Ka huphurh tak zet a, Pathian zarah mi hrisel tha tak mai ka ni a, naupan tet atanga damdawiin awm chu sawi loh. Ka khua sik mang pawh hre ngai lo khawpa hrisel tha ka ni a, chutiang khawpa hrisel tha chu vawikhat min zaina tur a nia ka huphurh em em mai a, mahse tih lan chhuah loh hram hram ka duh. Inzaina room a ka luh hma chiahin ka pasalin ka lu chungah kut nghatin min tawngtai sak a. Mahse chu meuh pawh chuan min thlamuan zo lo a ni deuh ber mai a. Inzaina room ah chuan min nawr lut a, rilruin ka tawngtai mawlh mawlh a. Chutiang chiah chuan ka chhungte leh ka thiante pawh an tawngtai mawlh mawlh bawk a. Inzaina room chhung boruak te kha a tang em em mai a, khawl lian pui pui te inzaina tawh inzai tawk tawh chuan in hriat ka ring a tikhan tih tul ngai ang ang te khan han ti a, zam hi a awl em em mai a, chhungril ah hian tha hi a khur a ni, kan tawngtai reng tho na chung khan a zam awm em em mai a, hnung zanga kah hihna te an han kap a tikhan rilru hi a thlamuang meuh lo va ni. Amaherawh chu tih loh theih a ni si lo va, kan hmachhawn ngei ngei ngai si thil kha a ni a. Tichuan min zai ta, tluang takin min zai a, fanu duhawm tak thlakaw chhung ka puma ka lo pai tawh chu doctor chuan hlawhtling takin a zai chhuak ta. Pathian hnena kan dil ang chiahin kut ke kim a ni a, a lan danah chuan mi ang pangai vek a ni. Chumi zawhah chuan alawm Pathian rorelna fel vel vek zia chu lo lan tak. Ka chhulah chuan bawk hi a lo awm reng mai a, chu chu a hmain tumahin kan la hre ngai lo. Ka inentir chhung zawng pawn hmuh a ni lo va. Artui tiat vel lai hi nia. Cancer bawk a lo ni lo hlauh a, biopsy pawh lak a ngai lo. Mahse, a thang thei a, paih vat loh chuan a kin lawkah harsatna a siam anga zaia paih tho tho ngai tur hi lo nia. Chumi kan han hre zet chu kan va han lawm tak em. Lalpa i rorelna fel vel vek zia hi aw. Lalpa kan lawm e. Nang chuan keini aia tha tur i lo hria a ni. Kan tawngtaina hi a tham ral lova, chhangtu awm ngei a, min lo ngaihthlak sak ngei a ni. A va han thlamuan thlak tak em. Naute kha kan duh ang leh kan dil ang ngeiin neih pangaiin lo nei ta ila. Ka chhula bawk awm kha kan hre chhuak dawn reng reng lova. A lo chhang lian zel anga harsatna min siam hunah eng scan scan emaw in hmuh chhuah a ni anga. Bawk a nih phei chuan bawk ringawt pawh kan rilru ti hahtu a ni a. Rilru hah takin min siam anga chhangchhiat lai takin inzai te a ngai anga kan va han buai dawn tak em. Chung zawng zawng chu Pathian hian kan tawngtai mawlh mawlh lai khan a lo hre lawk dim diam vek a. Kan tana tha tur zawkin remruatna fel tak mi lo neihsak zawk a lo ni. A va han ropui tak em. Isaia bung 55 changriat atanga changkua ah chuan ka ngaihtuah te hi i ngaihtuah a ni si lo va. I awm dan te chu ka awm dan a ni hek lo, Lalpan a ti. Van khi lei aia sang zawk angin ka awm dan te hi in awm dan te aiin a sang zawk si a. Ka ngaihtuah te pawh hi in ngaihtuah te aiin a sang zawk bawk a ni tia Pathianin a lo sawi kha a va han dik tak em. Thian duh tak te u, keini hi chuan kan duh zawng te, tha kan tih zawng te hi Pathian hnenah kan dil ve thin tak na a. Kan thatna tur erawh chu Pathian hian a hre ber zawk. Neih pangaia nau neih kan dil mawlh mawlh lai khan kan thatna tura a remruatna erawh kan duh tel tho thu kan chham tel fo thin. Hei hi a ni tawngtai dan tur dik chu. Pathian hi engkim hria, engkim ti thei, min hmangaih em em tu ni. Kan dil lo anga kan chunga lo thleng thin te hi kan thatna tur zawk a lo ni zel thin. Keini chhungkua pawhin chu chu mi sawi mai ni lovin a takin kan tawng ve thin asin. Nang pawh thian duh tak. Pathian remruatna fel vel vek chu i dil loh zawk chhanna i dawn hunah lo tawng ve ngei ang che aw.